Meng hu yin manager chu a office a kau thu an shil chuan manager chu office a valuta arin lo dan deuh a hmu ti hriat takin Meng hui chuan chulai hmunah chuan enge ati azawt ngal thawr Meng hui chuan file pakhat chu dawhkanah the thla in a hriat pui lowa na an thawh chu du lowin a rem tihna tel lowa thutluk na an lo siam chu a du lo thu a soya manager chuan chu apoyam ni I hne na ka na thote ka ron report zel kheranga yam ni ati chuan Meng hui chuan deputy manager tuna thil thleng mek hi I hre lo ni in alang ati chuan manager chuan inin a ichang vak lo ni in alang Sheni na thoto lo soisel tur hian tungei ni a ati chuan Meng hui chuan phone na chang chuan HR manager bia in manager a na a changa cholti ri tur chuan thu chu a pe nga la Sheni chuan manager chu ngai dam dilin thil thleng mek le Meng hui chung chang chu ala shil man lo thu a soi chuan manager chuan Meng hui chu akal thui ma ani ti a shilin Sheni chu thil thleng mek soifia turin a shil ngal boka ma se Sheni chuan a soifia theilo thu chu alo soya manager po chu ni thum chung lo chol hadam ri mai tur chuan a shila manager chuan lungoi lo tak chungin Sheni chu a sha thiam thu le ni thum hnuwa a let le ngei tur thu a shil ve mai bok Sheni yan Meng hui biak tuma office a avalu chuan Meng hui in a biak man lo thu le meeting an nei tur chu apoimo ma sak zawk thu le meeting zowa anin biak tur thu shilin a kalsana Sheni po chuan a zui ve le mai bok Meng hui chuan meeting kai shwain an na thote a thattok lo na lai chu a soi chhuaka Sheni po chuan a ma pon ka shil to che kha a lo ti chuan Meng hui chuan a vai ti chhale vek turin thu chu a pe a na thok pakha chuan tunge boss tia lo zotin Sheni chuan tunge inrin vaka a lo ti chuan Meng hui po chuan Sheni melpa in Sheni soyang che a lo zo let ve chuan na thok ho po chuan Sheni an en ngal chap a to pa chuan Sheni chuan Meng hui chu boss zok ani thu chu a soi le ta thawa Meng hui chuan an company chu pakhat na din mun a ho theinan chan la cheu turin thu chu a pe bok Meng hui chuan a na thok te bula an thorim hlom em awangin gif an don cheu tur thu chu a soya Sheni chuan a lo pom hmel lem lo hle ma se a hnial ngam si lo na thok ho po an lom viawa Meng hui chuan Sheni beng bula shil ru in itan po gif kanaya ati a Sheni chu Meng hui bula kalin na thok ho zong te gif pek tur a sha dik chat thei chan a zo chuan Meng hui chuan an mani a mu a lo chi ka changa a sha dan te chu a shila an na thok te chu chian na an ena tha thu le an na thok te po in company tan thei to pan chhuwa pha theina chan tur ani ti shilin Sheni chuan a be sei lo lam dai ni thu chu a lo soi ve bok Sheni yan enge ati du a zo le chuan Meng hui chuan liquid foundation ti mason na konga thei top chhuwa a du thu chu a shila Sheni yan a chan lo zo ve wa chuan Meng hui chuan I thil du berani wangin thil pek anga pek che ka du ani ti in lo changa Meng hui bok chuan manager kha ka ban ti ri na chan po kha I sha thiam lo mai thei ma se ani khan engei du tak le company idin chan tak hi a shelawa a sha thiam hek lo che company ma thir a sha thiam lo chuan robot na thoka chhor ang chawani company hian ama ang robot kha kan ma mori lo tia soin Sheni chuan a tha e ani enge min du chan tia zo le dai chuan Meng hui chuan I ina ka local khan I banga donation certificate kha ka mu in ka shia nang hi pon lama chuan sak tak angin langma la chung lama chuan nem takini I khovel thlir dan hi ka du ani alo ti chuan Sheni chuan min ring chama ma ani me che pakhatina in ka ti swal ka tlan chha sana tun thleng khian ani chu kala mule lawa ati chuan Meng hui chuan hun kal to itlan san theilaw ani chuan nga tinge ani chu izon mule mai lo chu nu chu keima lo ni taila engpo lo ti swala ka ngai dam to che in karing alo ti chuan Sheni chuan a chan tur a zo le chuan Meng hui chuan mi thatak le soisel bau in nimiawa ti in alo chang le ta
Shani chuan an production dan a hmu chuan chutiang zat an hral theirin lo thu soin ama a golf course a an mi hmu to manager jang chuan thodun puya adu thu a hriu te chu menghui hriu ve in a tel lawa a ti thei arin lo thu te chu a hriu ve boka an bo ruak po a thadun hmel hle Shani chu lo ha chhaw masa in ama zanna in chung bera an chhawanga hritlanga ni thu chu a soi zo chuan menghui po chu a run ha chhaw ve nga la an nui dun taringot Shani le manager ju te in hmu in Shani chuan manager ju chu reilo te chunga tan chula mangri thayem ti in a zota a rutna chu a pom to lo viau menghuin company a enkol tat po chu sha thiam har ti viau bok Shani chuan a chan le wang shilin an thuruk chu zepla turin a ti boka Shani yan a chana shil chuan manager ju chuan a sha thiam thu soin Shani yan thutlu na diklo siama a kal swal a hlo thu chu a soitel le sham bok shareholders meeting at chuan Shani yan kai shwain shareholders te chuan Shani chu an ringam to do nim ni ti in an lung oilo thu soin invest le po chu an she mel viau Shani chuan ngai dam dilin an project nei le meka an lo chamani chuan an ni ho chu a rul let le vek tur thu a soi chuan shareholders te chuan an rin lo mel viawa menghui churon lutin Shani chuan let le va tur ati in nakina a shil fya tur thu a shil chuan menghui chuan engtin nge nangma in ka kalsan thayang che ti in shareholders te chu menghuin a ma chhon nga la nangma ni ngai dam dil mek tu cheu hi tunge ani in sha emti ya zo na zo tin do ka na beng ri chhuai shareholders te chuan shen kui shin a fa pa ni thu an lo soi chuan menghui chuan kabial pa ni hi ti ya soin room chunga om ho chu a chhon hmel hlom hle meeting zwa chuan Shani chu lo tong chhuakin menghui thu soi chu a pom thu ron soin a team te chu lungai lo tur le an company atlak chha lo tur thu ba ka an mani chu ring turin angen ngal boka kara an chuan lai chuan menghui chuan an thil ton me ka Shani chu hnem ve in a thil ti la ya chuan engpo thleng se aman mo phurna alak tur thu shilin abula atana umreng tur thu chu a shila Shani po alung oi mel viau manager ju chuan na thokte ne na menghui wanga an company investor te an chan mek thu a soi lai chuan menghui chu lo lutin manager ju chuan akal thui ma tia lo chwa chal chuan menghui chuan kan company bul chan na tur chawani ti in alo changa anung loka Shani lo ding ve in menghui a thlop thu chu a ron soi ve bok Shani chuan moina tak tak omsia an sha swal thu chu soin serhlia khu tum chu thil dang dai ni ti in ama a menghui lo soi to chu a ron chom pui ve boka ana thokte chu fui phurin serhlia khu thei liquid foundation siam chwa tum kher angai to lo thu le ma se an company chuan liquid foundation chaber siam chwa an tum the ni ti a shil boka na thok ho pon an pom tlan mel hle na thok ho po thokrim ngal viawin holowin office a chuan an ra chil ve mai bok Shani chu printer del chunga amu thluk lai chuan menghui chuan askan na lo metin amu hi lai thla chu alo print saka na thok hoin menghui an mu sap lai chuan Shani dam lo chu alo mu hil der na thok ho zong po in shitlang kai vekin menghui ti lo chuan mak sang sheng vek bok Shani lo har chuan menghui na thokte a chi chhazia a mu chuan ani po in na thok ho zong chu kar khata ni thum zel an chun thingpu in na turman atum zel tur thu soin na thok ho chu an hlim tlang le hle Shani yan menghui en reng pa a akal kwal chuan dar thalanga a mel chu mu in a bianga chuan lipstick nu ma ka yawa mu a menghui en watin menghui po chuan lo sha thiamin alo en ve renga lunch nei ho lai chuan Shani chu menghui bula lo kalin a ei zo tem ti a zo lai chuan menghui chuan akuta cream lo ta tin a du a tam a me chwa thu shilin Shani ku chu a chu rem sak nga zat boka manager ju in Shani to pa chuan akuta lotion chu tat ve in menghui ti dan anga ti ve chu atuma Shani yan
a ke tat mai turin alo shil dai thung chu alom lo hle Shani yan meng hui thil ei lai ava mu chuan meng hui in Shani chu alo bara Shani po chuan alo ei ve mai bok Shani chuan meng hui bula chuan ama anga mei chilo tlingte mi padu song zo tin shing nun hi na thona tan chawa siama ni lawa ngai zong nei lam te po ngai to ve tho angai ti te a soi chuan meng hui po chu alo nui ve mai bok meng hui chuan na thona hmuna sexual harassment ani ti alo fiamin Shani chuan ngai damadil ngal meng hui chuan ngai dam dil turin ka ti chem ni ti in a thil ei lai chu a ei zom ve le mai bok anin en reng lai chuan meng hui chuan Shani hne na a thil ein a ti lum zo lo thu a shil chuan Shani chuan a bianga va fopin tuna alum to empty in a so chui zat in phone tum lai tak chuan office bon lam light lo engin an hoi rwal ve ve a Shani chu tlan chuak ngalin na thok hawin an lo surprise si alo ni a Shani yan sana en chuan jingdar li chaula ni in mu manem in chol ha dam manem ni na wanga in taksa hriselna in ngai poimo lo chuan alom om veu shan lawanya ti in alo hau ve shep ringot na thok hau chuan tiang em min min ngai to ti kan she lawani min khoi lutuk ringot ti in an hnukalo ul deuh zoka Shani chuan ani te chuan ho ula bamu ha dam le ro u ati le po chuan kan thok rim sawang ti in an table lam an pan sang sanga Shani chuan nual ruk mel takin meng hui office a chuan alu san ve mai bok meng hui in zai sira alo shil chuan Shani yan office glass door zong zong a khar ngal veka meng hui chuan atuk maya an product lang zarna a conference an nei na tur chung chang lo shilin hun top lama Shani po stage a alon ve angai tur thu a shila Shani chuan kaswang to na te thleng dik thei tura min puya wangin kalome ti in alo chang le ta ma se Shani chuan thuthar anei thu shilin atuk maya chuan a classmate tenen reunion an nei tur thu shilin conference a chuan a thlen man mai lo arin thu soin a ai lo o tur chuan meng hui chu a cha boka thilakal swal adu lo thu chu a shil bok meng hui chuan a sha thiam thu le engkim a fel vek arin thu soin muturin a kalsana atoka chuan Shani chu reunion na akalin meng hui zok po conference na turin ain bua sai hle a Shani yan meiche pakhat chu anau pan laia a meiche zon char char ti ya ava pan hnai chuan midang lo ni in chu nu chu jengju ani empty lo zo tin a in thla dang dam to thu le alo la shat ve reng thu a soya chuti mek la in le lama po chuan program an lo chan ve mek meng hui chuan Shani lo thlen mai ringin lu na lam chu a en deuh reng bok alo thlen mai si lo wang le adin chwa hun a thlen chep to wangin miss mei chuan meng hui chu Shani aya ding mai turin alo shil ve bok meng huin a boy pui the arin thu shilin miss mei chuan program lo ti khotlai lok tura cha in Shani thli thlai turin a chuak zuya an chua ve ve lai chuan an thu soi tur file chu manager ju chuan alo thlak thlenga Shani chu a hun taka alo thlen lo wangin meng hui chuan ai chu a otangei boka Shani po chuan a mi nga chu ngak chuak zo lowin conference nei na lam chu apan ta zok meng hui stage a adin lai chuan an company product an latlang zar lo le company thuruk ni ri chu a soyawang chuan mi pui lo phun nuai nuai in reporter te ho chuan zo na an zot luai luai ya an product latlang zar lo a soi chuan na chan po a thu soi tur manager ju in aru ka alo thlak sak wanga ni zo na an zo luai luai lai chuan anat na lo chuak le chepin a che boy man teu hle ma se Shani chu lo thleng manin meng huin Shani mu chuan tho hwai mela pu a ni kho shilowin atlu zui ngal Shani pon run mu ve ngalin apan phei ngal wat doctor tao po chuan lo boy pui ve ngal watin Shani hne na chuan anin kar a felem ti a sha chan lo wangin meng hui chu boy pui ri lo tura ti in jang chu pui turin asom zo ka an pahni in meng hui an shoi chwa lai chuan Shani po chuan a thlir ve reng ringot
Sheni chuan internet a thu thang te chu chiarin an product le an fakna a an soidanin anglo lutuk te an company soi chiat na te le investor ten invest na ti to pandu thu an zia te chu a chiar ve zela office lo lang le in meng hui thil soiwanga an office din mun der thon thu le an investor ten an invest na sum an lak le du thu an shat nuwa chuan Sheni po chuan an na thok te chu a hnuaia an na tho reng du ring lowin an ni chu kal tura a hril chuan a na thok te chuan hun har sa a to lain an phasan lo tur thu le an tan shwai tu thatak ani thu te lotling tura a be na sa zia shat pui tu te an ni thu le an phasan lo tur thu an lo shil ve boka an hun har sa to chu an pal tlang thei nge an rin thu le an tan chanwal reng angai thu chu an shila Sheni po chu alom mel viau an lo ra man ve te chu mu tirin Sheni po chuan voina news ka don to chuan ala chaber tia lo fakin an mamo tura zo chuan poisa ani thu in an lo changa an ril ru anwa le tang viau bok meng hui mu tura avakal chuan doctor tawo chuan amu thil thu le ti boiri lo tura lo shilin mu chu alo rem tilawa Sheni chuan doctor sui an mu in aril ruha na te a shela meng hui angai twa thu le ama chawa company hun poimo lai taka akal san te chu ain thiam lo thu soin doctor tawo in mu arem ti ri lo thu te chu a shela a to pa phei chuan meng hui a du thu chu a soi chhuaka meng hui po chu lo thu chhuakin doctor tawo chuan amut le du lo alo zota Sheni company angai to awanga amu theilo thu in alo chang ve thung doctor tao in chol hadam tura shilin coffee asam saklai chuan meng hui chuan ami se pakhat suak a chwa laia a thil ti te chu angai to le ta Sheni tan boina tam taka siam thu le a in thiam lo thu soin a in thiam lo le ngal hle doctor tao in ama ta na mi poimo takani wanga anen pana ngai tura ti in ke ai poimo an omalom chu conference aron kallo chan po kha anya a company din chan tak po chu nu chu ani ati chuan doctor tawo chuan Sheni chu adu tak takem azo chuan meng hui po chuan o tia lo changin Sheni yan adu let ve arin lo thu asoya meng hui ngai dam dil na message Sheni yan amu chuan call back atum suya ma se doctor sui an thu soi ngai twa chhuakin a call chhun zom du talawa Sheni poisa puk tura apa awa mu chuan Sheni chuan million somnga 10% na punga rule turin avadila apa chuan anena chenga a company en kol pui tura somin aduang ati hlotlin chuan a poisa puk a rulet angai lo tur thu offer lo siama anin hnal shep nuwa Sheni chuan du lowin poisa puka dilna chu kan selin thinrim takin apa chu a chwa sana apa po a thinrim viau Sheni po an company tho puiten an tho hona an ti top mek wangin a beidong ve hle a Sheni office kal tur chu reporterin an lo changa company din mun te lo zotin an lo ti boi hle an boi loi lai chuan miss mei lo tlanin Sheni hne na meng huin po sa nei thu chu aron shila Sheni po chu tlan ve ngalin video chu awa ena chu video a chuan meng hui chuan LS company product concealer te chu lo fakin a product te chu a mai ser khunan a man chin thu le a that thu chu alo soi ve mek boka Sheni ril ru chu a hne viau bok jang chu lo tlanin thulom om miss jangan an company a tho pui du thu le in mu a du thu aron soi chuan na thok ho po lo hlim viawin be sei na thar an nei le pha ta bok meng hui chuan a block atanga a tho pui hne na changin contract an cancel thu alo dong ve mek bok Sheni po chuan meng hui texin call a chan theilo chan avazota meng hui video post a mai ser alana wangin comment chalo tak om chu alo chan le sak ve zel boka meng hui po chuan comment alo ena changin an comment chalo tak lo reply zel tu chu Sheni ani ti chu alo she ve reng bok
meng huin a hmun tlo fo na chin ava tlo le chuan sheni lo omin meng hui chuan heta engei ti in a zota sheni chuan a topa chuan i lo kal ve ta lom ti in a lo chang thung ngaidam indil ral ve in meng hui chu chong masa zoka atanga engkim chu a thlen tir ani thu le ls company in antor ai chuan ti in video khasiam ani thu chu a shela sheni chuan engkim kha ka thiam lo zo ka ni ti lo changin nangma a kalsan lo tur che kha kanya nilo se chuan tiang boina hi a thleng mi lo tur nakina ilungai changpun nangma in rc thlir to lo theyangem keima nen kan thlir dun zel thayang ati le chuan meng hui chuan ka video post khan company a chan pui theisham ka be sei ti in lo chang le da ya sheni po chuan video asiam chu angai ti lo thu chu alo soya meng hui chuan sheni nun ti chetu chu ama ani thu le apoimo beremo ain ti la ya mei chedang ani aya poimo zo ka nom thu chu soin apoimo ber ani lo ti thu chu a shil chuan sheni chuan tuna chang chuan ani to lo ti in meng hui chu atan apoimo ber to thu chu a soya meng hui chuan ama a athil soite wangin ama chu apoimo ber ani lo ti in chen chu a rot non le a sheni chuan in chen a du lo thu chu lo soin anin kis ta ngal bok sheni le meng hui chu movie te en dunin an hlim dun viawa meng hui in ho tum chuan sheni yan zan rak ve mai turin asoma meng hui chuan angai ri lo thu a soi lai chuan thil she chuak thut ni om takin an chen dun to lo le ama a thil thlenga zota sheni chuan an la chen dun lo thu soin a hne na chuan lom thu shil chin to lo turin a ti a meng hui chuan ti pa chuan mi pa angai zon ma sak berani thu chu alo shil ve mai bok Dr. Sui nen in mu in Dr. Sui po chuan sheni hlimna chu alo chom pui ve viau me chenau pang azon chin kha lo lang le ta si se engtin nge atiang azo chuan sheni chuan ngai dam di la adu apiang ati sak tur thu le zang na dom na apek tur thu soin a me che mangai berero meng hui ani thu chu a shil tel bok meng hui in a nga thu she chuakin a chuak zui ngal bok meeting na po chuan sheni mu chu fu fiawin na chung changa changin meng hui le ama chung changa pakai zelin na thokho po chuan ngai zong nei bik hlia hlia in an mu bok chu elai po chuan meng hui nen in video callin sheni chuan athil eite mu in meng hui in ai to le to lo zota meng hui in ala elo thu a shil chuan cha sak ve ngal mai atuma ma se meng hui chuan nakina a ei mai tur thu shilin cha sak angai lo thu in alo chang ve ngal sheni mut po a that mel viawa ador be lo ri in awa hon chuan manager ju chu alo ding renga